Watch therefore, for ye know neither the day nor the hour wherein the Son of Man cometh. May God bless you. Amen. Chuti chuan ngai ven rawh ani le ahun chu interesi lova. Ani le ahun chu kan hriat lo awangin kan ngai venang. Lalpan malsawm che rawh se. Amen.